min ngai thatu te chibai vek ule tunchuma chuan Arabian Nights episode somruk pakhatna basora mi hasana chunga thil thleng mak tak mai chanchin thenlina kan ngai thla ang Arabian Nights letling tu PL liandinga episode masa khan hasanan anupui fanau te zong tura afarnu te puina adil thu te afarnu te le afarnu te pate te puina zara wak khliar kar pakhata thlen thu te chulai hmuna lo om Peter Shawahi in anupui le afa te chu wak khliar kar pasarina a an om thu ashil thu te kan ngai thla ani kha ti chuan azan zariat parukna a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ropui kashiat dan chuan Peter chuan hasana hena chuan inupui chu thliarkar pasarina a oma chu thliarkar chu work thliarkar zinga alian berani a chu le helai inkar chu thlasari thang zeta hla ani heta chang hian savarama kan kalanga chuta chuan savashramri le thazapri te chu aring khopa chongpo a inshiat ton theilo chuta chang chuan kan kal le anga ni som pakhat kan kal hnuwa ram saram kan thleng le anga chuta chuan sakei bak nei ha humri te chingne uri te le ram sadang shamri ana salutuka thildang engma ashiat theilawa chuta chuan ni somni chung kan kal anga yang chuta chang chuan ram pathumna jan rama kan kal le anga jin auri le mei al in hlapri te mei si te le anka atanga mei khuchuak te le an romri te ana salutukanga kongpo a hmu theilawanga kan bengte angong rumanga kan mitte awayanga engma she theilo le hmu theilovin kan omanga nunglampo kan hoi theilawang nunglam hoi chu thina ani mai chuta kan kal chung chuan sakura chuang chungpo in ni thum zet chu sakura zin bo akalanga yang chumi hnuwa wak khliar kar zom tu tlang lian pui mai luibula om kan thlenganga wak khliar kar chu pasari ania sakur chung chuan thiam taktan po kumkhat zet kalani kafapa heng sipai rual zong hinula thiang hlim vekan ni a kan chunga ro rel tu chu wak khliar kar zong chunga ro rel tu meichhia ani a luikianga khan tlang pakhat wak tlang anti chu a oma a mingan phuana chan po chuta chuan thing pakhat mishing lu ang takara thin a omwang ani jingni chuakina chhun vele hian chung theira mishing lu ang tak tak chu a au chu a wak thilsiam tu lal al khalak chu ro pui ro seti in an au thin chu au thom kan shat chuan ni a chuak ta ti kan she thei thin ani chutiang che chuan ni atlak pu in theira chu wak al khalak ro pui ro se ti in au le boka ni atla ti kan shele thei thin kan zinga mishing an omve in kan ram le an ron rap ve theilawa lalnu omna le kan omna inkar hi thlakhat kalani a chumi huam chunga cheng zong jin te marits te le ram huai te chenin athun hnuaya omvek annia indomi engzat chi ange anei po asiam tu chaulo chuan kan shelo I hlau deuh chuan in ram lama hruai ho tur che in mi pakhat ka ruatanga ma se kan zinga ila umdu chuan thatakin kan vengang che a I thil tumiti hlotlin ma lo chu kan vengang che ati a hasana chuan kapi kanupui ka hmu emo kanun na ka hlo emo ani ngot lo chuan ka thil tum hi ka ban san lawang atia ani chuan chu zong thil harsa ani love hlim takin omro khai I thil tum chu iti puitling theido ne I hlotlin theinan lalnu hne na I chungchang hi ka shilanga yani atia hasana chuan mala soma achala le akuta afopa achunga angil ne ina awang chuan lom thu a shila Peter chuan khuang te awak tira sipai ho chu ankal chhuaka hasana le Peter chu ankal duna hasana chuan aril ruwa koma Peter chuan chongkamin an hnem mula ma se hasana chuan angai thlei theilawa ankal zela savaram anvathenga savashamri na salutuka wang chuan hasana chuan khovel hi abuai zo ta vekemo ati hiala alute ana a aril ru te abuaya amit te afi alawa abeng te angunga thimai donin a inshia a aril ru in savaram ringut po heti ani chuan ram saram chu eng ang tak niang mo atia
shawa hi la chuan nui chungin kan ram mu masak bera po heti hi ini si chuan ramdanga chuan engtin tak omang chemo atia Hasana chu atong taya atum ti hlotling turin adila savaram an pela ram saram an pelle nu chuan jan ram an lo thleng le a Hasana chuan a hlau tak khopa a local tak kher kher chu a in chhir em ema ma se an kalta zela jan ram chu kal tlangin luyan lo thlenga tlang lian pui bulan lo thlen chuan an phurte ngatin luite kama puan in an kaya an chola eiturte an ei nu chuan thlamuang takin an muta a atuk khuwa alo war chuan Peter chuan Hasana chu thing thachi in thutna ado saka tuikep lungte lunglute le rangka chaksen mi te in a cheya Hasana chu thutna a chuan a thu a hmaya tuama amit chau alang re reya shawa hi chuan sipai ho zong zong chu an thuam no hlipa an thlang luya inbual tur chuan thu a pe a sipai rol meichhia hlir chuan an thuam no an phela tuya chuan an inbual ta a Hasana chuan alo thlir renga an zinga chuan anupuya omle omlo alo enchianga an nila chuan lalfanu emo an ti mai si a anin bual zo an lo chhuwa chuan Peter chuan Hasana chu anupui telvelo azot zela ma se ani chuan kapi heta chuan a telvelo ati zela atop bera chuan nula pakhat hi chhia hlo nula somle kai zaweng tu meiche som thumin an ron choma anni chuan an thuam no an hlipa luya chuan an in buala meichia chuan a chhia hlo nula te chu sakor chung chuanin a chuan hloma anem pilin a thut bet thina chutianga dar kar khat zeta ti nu chuan luya tang chuan an lo chhuaka an thu a chhia hlo nula te chuan a in shuk na puan mai mola zaya siam rangka chaka cheimoi an ron pe a chu chuan a in shu hula a thuam no jin puan ta thiamin ata te chu a in bela a hotenen chuan an kalson le ta a Hasanan chu meichhia a hmu chuan a thina tot mup mupa henula hi ka sawa mu ang teu ber kha ani ati a Peter chuan Hasan kha kha inupui chu emni ti ina zota ani chuan kapi nilul lo mai kha kha kanupuya nilawa a hmu po kala hmungai heklo ka meiche hmu tak zong zong zinga khan kanupui ang pha pakhat ma an omlo atia shawa hi chuan apian mangmin han shilla ka she chuak mai theiani wa clear kara meichia zong zong hi chu ka shevekalom min han shilla ineile theidan ka ngai tua pui theyang che atia Hasana chuan kanupui chu mel tha le zeitop thang ania abiang amam tha in amit mengin chuai aneya amal puite chu wong thatak ania aha chu vur anga var ania a o chu thopnal tak mai le ngai no be takani a he chu zo niar kailu anga sen hiam ania amit meng chu adum fia ka ka a he hnoilam chau po du om hlia hlia ani abiang ding lama khwa wang chin chia a oma alai hnuai ataya chin chia na ombuka a mai chu thlabial zana thlachuak anga no nal ania akonga feka among bor awong tha a achil po dam lo tan dam na thamani bok atia Peter chuan pathian chuan ama imanga ina tipung sela achan chin chu chiang zokin min han shil le te atia Hasana chuan kanupui chu mel du om em mai tung deu ngong sei deu mitmeng fia kal a mel chu sir zonga en po adu om akala chu a inre dan tur dik takare hawarwal chat ania laltan po a it om hlia hlia mun thiang hlim ang maya za omani atia Peter chuan leilama mela alo dak chuak le a lom man zong zong nei tu lalpa chu fakin omro se Hasan ichan chu ka shia thiam puya che lo in mutaloila thazok tur he meichhia kanupui tia isoi hi tu dang ni lovin work clear kar zong zong chunga ro rel tu lalber fanu upa berania imit mengin iril ru mangla imu hilani chuan lo harte chu meichhia chu inupui ani ngai chuan inei theidon lova ahnen po thlengte rengla inei thei chuang lovang ani le nanga inkar chu leile van inkar tluk zeta hla ani chuwangin ka fapa kirle ngal tala ithi na tura hian min nuk lut tel velu te su kiya ngai chuan ani zong ichan phak ruala nilova inun na i hlo ma hian kirle maila athazok ani atia Peter chuan ama nun na le Hasana nun na chu a hlau thon pui te hlea Hasanan athu soya sha chuan ni khoshelova a om thlengina tapa Peter chuan a hmaya tuina the ngat ngata atopa chuan Hasana chu alo harle ta nu chuan athuam no te chu
amit tui chuan a bual hu veka Peter thu soi chuan aril ru ati she oma ati lungai zo veka dampu athak hlel to lo wangin Peter hena chuan kapi hele chen ka local to a engtin nge ka kirle ang me che sipai rual ho tu ber inia ka du thu sam ti puitlin na tur hian mentan pui nge yang chuti ka lo be se sin atia shawahi I chuan ka fapa inu pui chu nula zong zong zinga thachung chuang lalpa fanua niang ti lo sia ila chu helaya hiang ka swai lawang che a sipai ho po kha ka entir lawang che ma se ka fapa me che ho zong zong kha sarwa ka an omlai I mutaveka an zinga tu khange I du min han shilla inu pui aya chuan ka pe ang che inu pui fanau te chu thi to a ngai mai la chu mei chia inu pui ai o tur chu in ram lama swai ho mai ro chuti lo chulal pa hian ti hluma tum hlo che chuan ka chan chuak theidon ho lo chi ania chu wangin ka fapa ka thu soi hingai thasham te heng nula te zinga pakhat hi inu pui ai tur chu thlang mai la in ram lama chuan hola ichiat na tur thang hi dai per kher lo mai ro atia ma se hasana ero chuan alua kuna atapa chuti lai tak chuan sharaza ti chuan khofing chata hmuwa athon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan Peter chuan hasana chu anupui ai tur nu la pakhat thlanga anram lama kirle mai turina ti a mase ani chuan alua kuna atapa lachang achama thidang khop hiala acha ta ka chuan shawahi I chuan tuina maya athe hara anena chuan kalalpa ti dan dang ka shetalo khopuya shwailut ta che ila lalnu ina lo sha chuan min demanga mishing te lu ve ngai reng reng lo na hmuna ka shwailu che awangin min ti hlum nge yang kan meichhia te hian mi pa reng reng an khoi ngai lova an hnai ngai heklo atia hasana ero chuan id na mitina clear lo ti ashil ve thunga Peter chuan ka fapa ka thu ngai thala in ram lama chuan hole ro ti chuan hausak na le sum le pai tam tak ka peng che a chung chu khovela meichhia zong zong a ina hluzo kang chu ba ka nula te zinga a thaber hi ka pe ang chea inun na hlo hlo thon oma siam lovin idin mun ti der thong lovin om mai ro thu tha ka ron che ani chu atia ma se hasana chu atapa abiangin Peter ke chu anoka kapi ka ngaina hei thleng thleng ka local to hnu hian ka hmu chak ber mulovin engtin nge ka kirle theyang ani nena kanin suifin le dan chu kong chete tala omlom ni ti pa in hlachang chama sha chuan Peter chuan a khongaya a hnena chuan hlim takin omla fia takin mengla engma in iril ru ti buai su se I buaina a hian katel ve anga ka thi thlengini du tho sam ti puitlin na turin ka puyang che atia chu thua sha chuan hasanaril ru chu alo ha dama aril rupik na zong zonga kianga Peter kianga chuan nile ngina oma ati ti a meche ho zong zong chu ankal dara a then chu ina an ho a then chu puan ina an riaka Peter chuan hasana chu kong puya a swai luta lalnu ina hmu a atha mai lo nan le a swai lut tu amangi po atha mai lo nan mun pakhata asangina omtira chuba ka amangi hin ei tura pe a lalpa hlo omzia te ashila hasana ero chu ama a chona chapa kapi kanupui fanau te nena kanin hmu theidon lo chuan katan thi maya nuam zok anma ni muturin kalo kala ka hmu thei si lo chuan ka thi zok mayang atia anupui fanau te nena in hmu chau lo chu du dang engma anei lo wangin anin hmu thei dan tur chu Peter chuan a ngai to apuita a chu thliar karalal nu ming chu Nur al Huda I ani a lalpa fanu upabirani lalnu chuan laizon nula thiang hlim thiau paruk aneya chung alaizon te chu apa hnena an chenga lalnu ero chu wak thliar kar zong zong opturin lalpa chuan ada a Peterin hasana tumru zia a hmu chuan lalnu Nur al Huda hnena chuan akala lalpa fanu te zong zong chu alo om tleyan ni awangin anni po inan za hleya avalu chuan Nur al Huda chu alo thawa akwa akianga thutirin alo kalna chanchin te alo zota ani chuan tapi kan local na lama po kan tluang khope ine na pek tur thil karon kenga ka pethwa yang che ka fanu lalnu ro pui inia inena hian thil dil tur che kaneya min hnial du karin lawa wang chawin he thil hi inena ka dil don che ani ati a
lalnu chuan engthil nge imamo tak le min han shil la kati hlotlin sak thei phot che chuan kati hlotlin sakang che keile ka sipai te zong zong hi idu zong ti hlotlin nan chuan ka in phale atia thli in rai ruang kung a chem khur ang main Peter chu a khura aril ru in veng tu ro pui lalnu thin urna laka ta hi min veng hi mangche atia lalnu ma chuan bok khupin hasana chungchang chu asoya kapi tuifin riat kama ka thutna hnuaya mi pakhat alo bi ruwa ama veng him turin min nge na ke chuan mi te hriat theilo turin ka thuama me che sipai rual zinga ka omtira ka hnena ka hruai lut ta a ithin ur hlo om zia te i chak zia le i hwai zia te ka shil vek nu po in chap chungin kanupui fanau te nen kanin hmu le anga yani antel lo chuan kan ram lama ka ho theilovang atitlata work clear kara hian thi huamin lo kala mangaina awangin engdang ma angai to theilo ti lova chuan hetiang reng renga tlangwal huai sen hi kala mungai lo atia lalnu chuan athu soi chung zong chu thatakin lo ngai thla a soi zo chuan athina lo rim ta em ema thin rim tak chungin leilama mela chuta alo dak chuaka shawa hi hena chuan o nang van doina ho tunu ka thin rim po hlau lovin work clear kara hian mi pa iron shwai lut mo tu ti dan nge ishiata hetia i kho saktak min choi lian tu le rong min bol sak tu lo ni thin lo la chu midang po inan hlo reng renga thi dan she om berin ka thi tir nge nge yang che heti khopangam pa mi hring hi kala mungai love chu mi hring chu va shwai te kalo mu ve anga atul le alu ka lo la na nge iron shwai lo chuan ilu kala ang atia ti chuan Peter chu achua ka heng van doina zong zong hi hasana wang ve ka chunga lo thlenga ni hi atia hasana hna chuan thola lalnu hna chuan vakalla ati po ati hlum mai thei che ani atia hasana chu athova Peter nen chuan an kal duna an kal kong tluan chuan shawa hi chuan lalnu hna thu soidan tura shila nur al hudai hnen an vathlen chuan ani chuan mipa anga in lan tir tumin a mai alo khua hasana chuan kunin chebaya buka nur al hudai chuan Peter chu zona zot turin ati a Peter chuan hasana hna chuan lalnu chuan i chebai buk na achang leta khoya tanga local nge ini a inupui fanau ti chu tu te nge an hming nia engti turin nge heta hian i local ti ina zot che ani ati a hasana chu a in ti pachanga lalnu hna chuan o lalnu ro puile hlun hunle kumte po in du om zwal zok zela a cheimoi ka hming chu hasana ania lungaina akhat basora khomi gani kanupui chu a hming ka shelowa ka fate hming chu nasira le mansura anni atia lalnu in chu thuwa sha chuan ama in hasana chu bia in afate chu khoya tengin nge a shwai ti ina zota hasana chuan olal no Baghdad khopuya lal ina tangina shwai chhuak ani atia nur al hudai chuan a thlopui don lai chuan i hnena engma a soilovem ni ti ina zota hasana chuan soye kanu hnena ifapa chu alo ho a zanmut te harsa atia alunga lena in hmule adu tak zetani chuan work clear kara min ron zong ro se ti ina soi atia nur al hudai chuan alu athinga a hnena ngai velo chesela chu inu hnena heng thu hi a soi lowanga in hmule chu thlahlel lo se a omna hmuna shil hek lowang che atia hasana chuan inena ka thu soi kha thu dikania engma azep ka nei lo min khonga ila khovel lo la omle tura chuan lom man I mudon nia ka fate le ka nupui nen hian min in hmutir le sham ro ka lom nan ka fate mel mu thei turin min chan pu yang che atia atapa lalnu chuan alu athinga engemo chen chu hnoi lambi in a in ngai to a alo dak chuak le a hasana hnena chuan ilaka hian ka khongaina kalanti ranga khopuinu la zong zong le ka thliar kar chunga meichia zong zong hi ka enti rang chea inupui chu ishiat thei chuan I hnena ka peyang che ma se ishiat theilo chuan Peter kong khara hian ka kheng betang che a ka ti hlumang che atia hasana chuan olal no ro pui chu chu ka pome atia lalnu nur al hudai chuan khopuya nula zong zong chu abo bang omlova lal ina local veka hasana mu theyaron in lan turin ati a chubaka shawahi chu ama nge kala ron khal chuak turin atira khopuya nula zong zong chulal nu ma chuan an lokala ani chuan hasana omna hmuna alo tir liam zela nula zatam tak an local tangwa ngwa nula zong zong chu an entir veka
mase an zinga chuan anupui hmel reng atel velo lalnu chuan inupui chu I hmu em ti ina zota ani chuan lalnu inun na chalin atel velo atia lalnu in chu thua hriat chuan a thin rim ema Peter hnena chuan lal ina nula om zong ron hruai chuak la ron entir ro atia ani chuan lal ina nula om zong chu a entir veka an zinga chuan anupui chu atel le talova lalnu hnena chuan inun na chalin o lalnu kanupui chu a om ve hau lo mai atia lalnu in chu thua hriat chuan a thin rim ema akianga mi te hnena chuan hruai ula bok khupin kai zang phar ula alu tan ro u tun hnuwa kan thliar kar ron rapa kan ram chunga tuma an lo lu ngam to lo nan chu tiang chuan ti ro u atia ti chuan an nam thlo a bok khupin an hnuk shepa chumi zo chuan a hmayan khu a ngun hnam phoisa in alu tan tumin an den chila lalnu thu pek an nga ka chuti la chuan shawa hi kha alo kala lalnu chu kunin chibai a ron buka lalnu puan mor chuan alu a khu a o lalnu nangma lo choi lian tu che kani na mingin ka nge na che thu pot chat man mo su khai hemi khwal hian midang tor ve lo har sat na tin reng aron ton tlanga chung har sat na sang atang chuan ven hima omin iro puizia sha in he khopuya hian alo luta tuna hian ti hlum chuan zinwak mi te ka atangin mikhwal I that thin ti thu athang don ani a eng thu poni se ikuta omani a anupui hi iram chunga mu zo lovin omta se idu hunhuna I hnena karon hruai thei thawalom chubaka nangma choilian tu kanina in hum him kalo in tiam to a iza ngai thei zia sha in anupui hi izon mu puyang ti in kalo tiama chutiang ni lo se he hmuna hian karon hruai hau lowang karil ru in hetiang tongkam thiam le tongka chuak du om hi chu tuikep lung thil tlar ang maya du omani si a lalnu po hian angai na vengu tang kalo ti a kan rama lo lutin kan chote a eya chuwangin alaka that chua hi kan bat ve bokani ati a Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahraza ti chuan soizom le in ola ropui ka hriat dan chuan Nur al Huda in alu tan tura anti chuan Peter shawahi I chuan a hnena kan rama lokalin kan chote a eya alaka that chua hi kan ba ve ani chubaka inhena karon hruaya adin mun hi han ngai to ala fate nena in chen ngat phei chu thilshi om top khok thina hial thlen thei tu ani bok tuna hian kan mei chhia te zong a en kim vek to a email chau hi ala en lo om chhun ani a email hi entir ve don em ni ati a lalnu chuan nui chungin ka pasal ka fate shing tu ani ringin ka mel ka entir theyang mo ati a chutia ati zo chuan hasana chu ahma aron hruai turin ati a amai khu na chu a honga hasanan an hmu chuan ring takina au chuak thota ni khoshelovina tluta a Peter chuan alo harle ma lo chu a boy soma alo har chuan ring takina awa lal in pumpui chuan adel ta emoti tur khopin a phur chu arita a thidang le a Peter chuan a har ma lo chu a boy som le a alo har chuan engtiziangi chutia a oma zota hasana chuan dik takin helal no hi kanupui ani lo chuan kanupui ang thei berani ang atia Nur al Huda chuan Peter hnena chuan kapi iten omngut mai hemi khwal hi aril ru aboilet derani lo chuan mi anglo ani nge yang kapmaya te min ena anupui ni om ang te in min soi mai atia Peter chuan o lalnu ingai damang thufing po in mangai na khurat lut te tan chuan ti damna a om lova mi a ang mayan ni ati kha ati a hasana chuan chap chungin lalnu hnena chuan kanupui chu inilona in mishing zong zinga ama I ang berang atia Nur al Huda I chu tluzang thal top khopin anuya hasana hnena chuan chianpa ngun takle muang changin min han thlekla ka zo apiang che min changla ibuaina hi chu achin feldan a om mayang atia hasana chuan o lalte meile lalfa pale kuddo terin chan email ka mu khan kanupuye moti in karil ro zong ilu atin ni khaile idu du chumin hanzot ro le atia lalnu chuan inupuinen chuan englaya hian nge kanin an ti ena zota hasana chuan kapi email that du om dana changte ichet zezei dana changle ipian nal wangte I mai fangdik em zia atangte le ibyang tainal dana changte
I o ka chuak ngai noma wangte ichal ar naldan atang te khan kanupui nen chuan ininang em ani ati a lalnu chuan chutia a mel that thu han ngai thlak chu nuamati a abiang te alo sen zol sawa amit menga lo hlima shawa hi inhena chuan kanu achung chang ka ngai to fil ma lo chu a omna pa nga ya khan lo wada le ro in chian that na ngai sang mi ani le ni lo te mi pa ani le ni lo te kan ngai to anga aron kalna hlat thule a hre om ton to te soilo po in kan rama alo luta kan cho te a eita boka adu ang hiti puitlen sakdan kan ngai tu ang I ina imwada felvele inaw te kuta dala I thei angarangin lo kirle ang che engkim ma felvek mayang atia shawa hi chona chen na muna ashwai kirle a achia lo te kuta da in amamo apiang lo ti sakturin ashila chumi nu chuan lalnu nur al huda inen lama akirle a ani chuan a inthuam na a inthuam turle sakor chungchuang pasal tha sang khat shwaya chhongal turin lo shila ani chuan a indo na thuam a inbela sakor chungchuang sang khat a ko khoma anin pe thu chu lalnu hne na anwasoya ani chuan lalber apa hne nan wa thlen chuan alai zon nu ama aya no pangjok manar al sana inhe na ifapa te pani kha anu unaw nu in thuam no asyam sakhan thuamla annu hne na shwai ro a mudu vati turina shila chuba ka lalnu chuan hasana chungchang chu manar al sana isya ta soi hau lo turina cha buka no pang ho anin pe fel nuwa ilai zon no chuan minron tlo ro se ati ti turina shil buka chumi ba ka po lalnu chuan shawa hi hne na chuan no pang te chu aman mo thei ang berin inron kalpuyanga annu chuan rem chan dan ang angina ron zui mayanga akal lo na konga no pangte chu inron kalpuyanga thil omzia hi tuma in shil turani lo kalai zon nu chu hasana nupuye aloni a afate hi afate an lo ni hlau chuan hasana tiram lama thon ho hi kati ngei tura kangai tlatani ati a pitar chuan a thusoi chu aringa aril ruwa enge omti la a hresilo jejebel miswal nu la chuan alai zon nu chu hasana nu puya lo ni lo hlau chuan hasana chu ti hlum dai atuma no pangin an lo chhun viau chuan athu soite kha oi atum chawa lalnu chuan kanu kangai dan chuan kalai zon nu manar al sanai hi anu puya niya asoi anga mel tha kha chu kan unaw no pangber chau ani thein ka shia ani atia pitar chuan akuta fopa hasana hne na kalin lalnu thu soi chu ashila ani chu alhim ema pitar chal chu afopa pitar chuan ka fapa lim takin omla keima awang chawa inupui hi tongle theitur ini hi idu thu sam hi keima mangin a hlotling do ne atia chutia ti pa chuan amang tha a pitar chuan sakor chungchuang mi sangkhat ashwaya manar al sana I omna mun lalnu nur al huda I omna atangani thumkal zet chu apana shawahi chuan khopuya wa thlen chuan lalfanu hne na kalin chibaya buka alai zon nu chibai buk na ti ahlana lalnu in amma tlo tura adu thule no pangte po anhe na kaltir tura acha na thu te chu ashila manar al sana I chuan kalai zon nu laka kati tur katilova kalau tlo lowani kakal ngalangi atia te chuan khopui po na puan in kai turin thu apea thilpek tur thil hlu tak tak te po ala khoma chutia puan in an kai ta ka chuan lalpa tukvera dak chuak chuan an puan in kai chu amua engte ziange ti azota lalfanu manar al sanai chuan alai zon nu nur al huda I tlo atumani anti a lalin chu thu a sha chuan sipai te abua saya afanu chu alai zon nu hnen thlenga shwai turin thu ape a an ei tur le in tur te le lunghlu le thil hludang ken tur te abwa sai tira lalpa chuan fanu pasari aneya anzinga anau pang berti chaulo chu nu le pa thu mun vek an niya a upa ber chu nur al huda I ania adot tu chu najam al saba I ania adot le chu shams al zuha I ania palina chu shajarat al-duri ania pangana chu kut al-kulupi ania parukna chu sharaf al-banat ania anau pangber chu hasana nupuye manar al-sana I ani chu nushangfa ani pitar shawahi chuan lalfanu chu kunin chibaya buka
lalfanu chuan kanu enge idu ti ina zota shawahi chuan ilai zon nu lalnu nur al hudai chuan ifati hi an thuam no hak tirla kakuta nutche in ilai zon nu hna chuan chanchin lom om thlen pa in ka hruai turin ronda ang cheti ina soyani ati a lalfanu in chu thu a hriat chuan a hmela lo dang lama engemaw chen in ngai to in a luwa kuna chuta alua thinga alo dak chuaka Peter hna chuan kanu ka fate chungchang chutia in soi chuan ka tirila ka khurani an pian hlima tangin mishing emo jinin emo an mel hi an la mulova zanlam thlifi min an chem ringut po hi ka thi ka sin atia Peter chuan kapi engthunge I soitak ifate laka ilai zon no chu iring zo lovem ni atia Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan li a chuan Shahraza ti chuan soizom le in olal ropui ka hria dan chuan Peter chuan lalfanu manar al sanai hna chuan kapi engthunge I soitak ifate laka ilai zon nu chu iring zo lovem ni ingai to ana chu pathian in ven sak chero se he thu hilal nu ina hriat chuan athin urngotang ma se no pang heti tiat lek laka I hlau thon na ilantir po chu amo love I hmangai ni duat e matin ni ma se ka fanu anni chu soilo nangpo duat le uluk taka lo choi lian tu che kani hi duat takin ka en kolanga antan ka biang hi lukham anianga anlaka ka thinlung hongin itan engti zong ma angai to turin an om lawang nang ayin ni ni khat bakin kalova thleng masa hek lawang atia aremti hmalo chu adil ngat ngata thil omdan tur shelok ta lo chu lalfanu chuan remti veta a ti chuan afate chu abuala an thuam no te athlaka alai zon nu cha angye yin indona kurfual a hak tir ve thlapa Peter hna chuan a hlana ani chuan sawathok tluka chakin akal puya kongdang anzo lo turlam azo puya chol lovin akal pui ngar ngara nur al hudai omna khopuya thlenga naupang te chu a hna chuan a hruaya lalnu inan mela lo hmu chuan alom ema alo ko a chumi hnu chuan amal chunga an pahni chuan a choi kopa Peter hna chuan hasana chu vako ngal ro kangun nam laka tangin ka zo a ka ina chen tirin ka hum hima ma se tuna thina ala pumpel chuang lova a thi theinak tur kong ala in hong rengani ati a shawahi ichuan inena ron hruai ila afatinen I in hmu tirangem ani lo le no pangte chu afate lo ni talo se ingai damin an ramlama ama chu I hotir le angem atia chu thua sha chuan lalnu chu athin rim em ema Peter hna chuan van duaina keng tu tarten om kan mai khu na min hon saka kan zinga lo tel ve ringut hemi khwal laka hian engchena thuinge hum swal min dai tir don han ngai to te he machine hi kan rama lo kalin kan ti dan ang lo topin kan mai khu na min hon tira kan za om na ti bowin an ramlama kirle in kan chanchin hi mundanga puang ta sela zinwak mi te le sumdong te chuan wak kharkara mishing an luta jin ram te le ram saram te savaram te kal tlangin chuta chuan akal theya sin anti dona sin chutiang zong ani lul lawang van te siama leichung te kai phara chul mam tu mingin afati anni lo vai chuan ka kutin ka ti hlumanga angong ka tan mulang atia chuta Peter chu a an khuma ani chu hlavina bok khupa akai zaweng tu le ral veng mi somni hna thu pe in he Peter hi hruai ula a ina tlangwal omkha va hruai ro u atia ti chuan shawahi chu an hruaya ani chu hlavina dang lop lopa a khur zoi zoya a in an va hnu thlen chuan hasana hna akala ani chu alo thova akut fopin chibaya lo buka shawahi chuan a chibai buk na chang let lovin local la lalnu va bero inena khan in ramlama ho ngal la mishing thi thein an nei phak lo ka peang che ka ti lo che emni hengthil zong zong hi ti lo turin ka khap lo che emni ka thui ngai du lova ka thu ro ni pom lova tuna he nang le ke ya chiat na tur iron thlen ta khi thola I du thlan kong chu zo ro le thina chuani chunga thla azar rengani vakalla kan menun rong nu chu va bero atia te chuan hasana chu thatho lo zetina thova lau chungin o hum him tu ke hi min hum him ro
o pathian ka chunga ngil nei chho in min veng himro khonga ya chunga khongai chin tu atia dam in ring lo chung chungin ral veng tu somni te chu lalnu omna lampanin azuya anwa thlen chuan lalnu mal chunga chuan afapa te pahni nasira le mansura chu an lo thu a hlim takin lalnu chuan alo in fiam puya afate mela mu vele chuan ring takina au chhuaka loma wangin athidang ta a pale fana na chu anni po inan lo she ve ngala lalnu mal chunga tang chuan lo chukin hasana lampan chuan an lo tlana hasana hne na chuan kapa antia chuta zong pitar le chuta midang omve te zong zong chuan an khongai lutuka ipa mel mu tir le tu cheu pathian chu fakin omro se antia hasana po chu alo hara afate chu akwa a athi dan le thlengina tapa Nur al-Huda in naupang panhi chu hasana fatinge anni ti asya chian nu chuan alai zon nu lalfanu manar al-sana i chu anupuya ni ti ashengala soihlei theilo khopina thinrim ta a hasana chu a oma achuma ani chu atluwa athidanga hasana hne na chuan thola inun na chan himnan tlan bo ngalro ithu soi hi adik chuan engtin ma ka tilawang cheti in chia lo cham man loila chu keima kut nge hian ka ti hlum ngalang che atia pitar po chu a an khuma anila chu hmaile si in hlau em in a buk khupa pitar hne na chuan ka thutiam to chu sut le she lowila hepa nen hian a she om thei ang berin ka ti hlumang cheu ma se tho ula tuna hian in ramlam panin him takin kal ro u tun nuwa ka mule vai cheu chuan in lu kala anga nangma ni ron hruai tu cheu po ka ti hlum bokang atia a hote hne na chuan ka hne na ta hi la bo ro u atia ti chuan hasana chu an the chuaka alo harle chuan lal in pon lama alo oma athova in pal nok nok chungin atlan chhia a chutia an han omta chu shawa hi chona tuarna hle maya ma selal nu chu athin rim ema wangin engma asoingam lova hasana chu athova khoya kal tur nge a shelova khoilam nge apan po a she heklo ama han hnem turin tu man tongkam tha po an hlan lova tunge biak ron tur po a she heklo an ramlam apan na konga chuan athinge donin a insia a tunge akal puyang ti po a shelo jan omna munte ram saram te le savaram te chu engtin nge apal tlang don po a she phak lo a beidon ema wangin athi dan thlengena tapa alo harle chuan anupui fanau te angai tu a anupui po chu alai zon nu chuan engtin tak ngai sa ang mo ti angai tu a churama alo kal ta kher kher chu a in chhir ema tu ma shed lovin akal zela khopui po na chuan luya muwa akama chuan akal zela khoilam nge apan don po a in she heklo hasana chu chu tiang din muna a umlai chuan anupui manar al sana I ve thung kha chu pitarina kalsan nu ni na a chuan chuak turina in bua saya chuti lai chuan pa kai zaweng tu alo kala ani chuan konin chebaya ron buka anena chuan olal fanu ipa lalber chuan chibai abuk che a anena kal turina tia che aron ti a lal fanu chu athova lal kai zaweng tu chu zuin apa hena chuan avakala apa chuan ka fanu ni zan khan mu mang ka neya chu ka mu manga wang chuan ka hlau thon pui che a izin na hian lungai na na satak aron thlenang ti ka hlawani atia lal fanu chuan kapa imu manga chuan enge I mule ti ina zota ani chuan kamu manga chuan ro thu ruk na hmuna hian kalo luta chuta chuan tang ka tam tak le lunglu le lungman tam te thil hludang tam em mai hi alo oma ma se chung thil chu ke chuan kalo du lova chung zinga lunglu pasari chu ro hluda na hmuna thil thaber ber chau chu kalo du a lunglu tlang pasari zinga ate ber thaber le moi ber chu ka du a kakuta humin chu ro hluda na hmuna tang chuan ka chhuaka pon ka thlen chuan lom takin kakuta ka thil hum chu kan phara lunglu chu ka han en vela ngai te van sanga tangin sawa mak tak mai ram hlata ka tanga lo thlok hian ka lunglu ken chu aron la ta daya a local na ram lama a thlo ho pui le ta a ke chu ka lungai ema ka she om tilu tuk om ngai na shelo chu ka lo thang hara ka lunglu bo chu ka tuar hle maya ka har vele chuan mu mang shel fia thiam mi te ka kova kamu mang chu an hne na ka shila anni chuan fanu pasari ineya anjinga anau pang ber hi ti luina in iphal lo chung chung an chu sakang che a I fanu chu I hlo don ani chu an ti a
ka fanu nang hi ka fanu te zinga anau pang berle ka ngai ber inia tuna hian ilai zon nu tlo turin ikaldona ichunga engthil nge lo thleng don ka she silova chuwangin kal lovin kirle mairo atia ma selal fanu in apa thu soya sha chuan aril ru amang anga afate angai to a le lam melina kuna alo da chwale chuan apa hena chuan olalpa lalnu nur al hudai chuan ka thlen hun ngakin min lo lom na tur thil engkim abwa sai fel vek to a ngak lelin min lo thlir rengani tun kumli kal ta chung hian kanin mulova katlo lo chuan ka chunga a thin rimang a hnena chuan thlakhat ka wacha manga I hnena ka lo kirle don nia chuba ka mishing thi thei zinga tunge wak clear card lo thei om tunge ramwar le tlang dumte kam for ramte le dar thalang kulte paltlanga sawat clear card le ram saramte jan chen na ruamte paltlanga kan rama lo lutang mikhwal lo kala piang chu kalkonga athlum nge nge yang chuwangin hlim takin omro kan rama hian tuma an lo lut theilove atia apa chu angen ngat ngata atopa chuan rem ative tangi nge a lalpa chuan lui omna thlenga ama thla turin sakor chungchuang sangkhat atira alai zon nu omna awakala alo hole huna po lo nga ka shrai hole turin atira chuba ka lalpa chuan alai zon nu hena chuan ni ni chau chama lo kirle ngal wat turin ati a lalfanu chuan ole atia ke chuan lalfanu chu athova akalta a lalfanu chuan pa thu soi chu angai to ringa aril ro nuam lo hle maya ma se achunga thleng tura rem ruat tu thil da lok chu atidang lam thei chuang lo tai matakin ni thum chung akala lui omna alo thlen chuan waw kama puan in an kaya a hotele ama thuron tu le chia hlo enge mozat nen chuan lui chu andai kaya lalnu nur al hudai omna a chuan an vakala chuta chuan a fate chu kapati in an lo tap chia chia chu thuwa sha chuan a bianga mittu ya lo luanga a fate chu ko in engmo in pa in mu emni mana khan local san lo ila o he khovela hian ala omti chu shia ila a hnena ka shrai tur che u atia alai zon nu ina fate apoma mu chuan keima wangin ka in chung le ka fate din mun ka ti chhia ani atia lalnu nur al hudai chuan heng no pangte hi engti ka ishin nge ipa shiat lovin pasal inei nge tlangwali lo ngai pasal nei lova tlangwali ngai ani chuan nasata ka shemi phu a kan shiat lova pasali lo nei ani chuan engwangin nge I pasal tlan sana ifati hi ta iron shruai ifate kan laka changin I thuk ruwa heng thil hi kan shelowe mo ATM ni thil in thup zong zong shevek tu chuan I chanchin hi kan laka apuang veka I saruak mol phona chu kan laka atar langta atia ama veng tu te chuman beta akiu kona kai khira thir kolbun tir turin thuwa peya athupek ang chuan antia lalnu chuan alai zon nu chu nasatakina vo a avun puite avo chat hiala asama hlingin akhai kanga lungina atan tira apa lalpa hnena chuan thil omdan chu ziakin kan rama mishing thi thei hasana anti chu alokala kan lai zon nu manar al sana I chuan chupa chu apasal dik tak ni in alaka fapa pani anei ti thu asoya heng thil hi nang ni le ke ni hnena athup tlat thina he mishing lolan ma lo hi chuan anin nei thu emo a hnena rei tak alo om to thu emo asoimi alova a hnena rei taka om hnu in a pasal share lo hlanin a fatinen an tlan sana a kaldonin a pasalanu hnena chuan alung len tak viau chuan work clear kara local turina cha a ti chuan mishing chu kan mana Peter Shawai hi kha kalai zon nu le a fate ron shwai turin katira kan lai zon nu lo thlen ma in a fate chu heta ron shwai thleng ma sa turin kan cha boka zin chuak tura manar al sana I ain po cha chung khan no pangte chu Peter chuan aron shwai thlenga no pangin ka hnen an lo thlen chuan mishing hasana chu local turin ka cha a ina alo lo chuan voi khat mela no pangte chu aron shengala anni po in ama chu an sheve boka chuwangin no pangte chu hasana fa te nge yan nia kan lai zon nu po anu pui nge yani ti ka shia a kan mishing pa ina soi zong zong chu adik veka wangin ama dem na tur engma a omlova ma se kan lai zon nu hi a ming cheta ti na ani tuna chuan kan thliar kara hian kan minga chhia ang ti ka hlawa
kan lai zon nu hian ka hne na lo thlen chuan ka thin rimin lung ina ka khunga ka vo shepa asama tonin ka khai ka nga thil om dan zong zong chu ka shilta chi a idu dan da na ti turin I thupe ka nga ke he thil hi kan tan ming chiat na na sata ka ni a nakina mi rel bur kan la ni theina mai tur ani awangin arang thei ang berin chan na min ron thonang che atia lekha chulal hne na apek tira lalpai na lo chiar chuan afanu manar al sana I chunga chuna thinrim ema nur al hudai hne na chuan lekha ziakin achungchang chu ikuta kada a anun na thlengini kuta kada e thil omdan hi isoi angani chuan minron boy lovin ti hlum mai ro atia lalnu ina pa lekha thona chiar zo chuan manar al sana I chu amma aron shwai turin thuwa peya ani chu hnung khir le kolbun chungin amma a anron shwaya tlom takle she om takin amma a chona din tira adin mun chiat ziare tlom thlak zia a hmu a tun ma a din mun san zia te angai to chuan atapa la changa chama lalnu chuan thing leilon alama chiahlo hovin an ron lak chuan chuta chuan an mutira an kai zang phara an phuar bet thlata chumi zo chuan a sam chu leilon ra ka a chuan an veta khongai na nei lek lovin an soi sa a chutianga an soi saklai chuan manar al sana I chu tan pui tu nge ni na au chhuaka ma se tu ma in an chan lova lalnu hne na chuan kalai zon nu engti ziange heti ema ka chunga iril ru asaktak kele ka fate chunga hian zangai na inei hlol nange atia ma se athu soi chuan alai zon nu thinlung ati khausak zual sawa musit takin nang no chi zuar nang ang hi pathian po ina khongai hleinem engtin nge nang ang phatsan tu hi ka khongai theyang che atia manar al sana I chuan chutia phuar be a omreng chung chuan ka swal lo zia min shiat pui turin van pathian ka nge ne no chi zuar ka nilova dan ang taka ama ne na in nei kha kan ni zok thudik tak ka soyani min hanti dan em chuan min vati thin urngai vele engma she chiang hleilovin engtin nge mi hur anga min pu mai kalalpa chuan min chan chuak anga dot ka soyani ero chuan min shim ngei thung ro se atia nur al hudai chuan chutin min chang ngamani mo ati ve thunga ni khwa asya lo thlengena vua a alo harle theinan tui sikin an the boka an vuak na sata wangle an phuarna sata wangin a mel du omna zong zong chu abo vek to a hlachanga chama a hlachang chamte nur al huda ina sya chuan a thinrim zual sawa khatin hlachang min cham khumin iswal thupnan mani tumang mo idu annu I pasal hena chuan vakalla I hurna le iten omna hi va puang vek latinia chulo chu thiam dang po I nei lo hi atia a thok loka tum kunga la a alai zon nu chu a keler atanga a chip thlengin a hlap ta shep maya chumi zo chuan shri shwal sui bok thlo alak tir le a chutiang chuan sai pui po wa ila me ko inan zuang tho zuka atlale lam chu azang thal thuai mai china pitarin chu thila mu chuan shawa hi chu atlan chia a ma se nur al hudai chuan a chia hlo te hne na chuan ron shwai ro u atia ke chuan an va uma lalnu hne na chuan an ron shwai kira lalnu kiang an lo thlen chuan le ya an the thlu a shri shwal chuan avwa a pitar chu athidang ta a lalnu chuan a chia hlo te hne na chuan he pitar ten om hi a hnu in hnuk son ulada bo ro u atia asoi ang chuan an ti a chuti lai chuan hasana ve thung kha chu luikama akala lungleng em le arel ro boy tak chungin dampo thlahlel lovina oma arel ro ha lu tuk chuan chhun le zan po a she sang manglova chutiang chona wa ka atopa chuan thing pakhat le khaziak intarna hi awathlenga chuta chuan hlachang aloin ziaka chu hlachanga chuan thlamon na thuwa in ziaka a chiar zo chuan a du tak tenen anin ton le nge ringta a chumi hnu lok chuan thuilo te akala ngodur pui mai le pikzet mai tuma mu tur omlo na mun awathleng le a aril ruwa zam hle a akho har boxi chu atirila khura hlachanga cham le a chuti lai tak chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa tuntuma tan chuan khati chin kha kan du tok le photanga episode le a hasana chanchin hi kan ngai thak chhun zom le don nia